Ole tunchum kan video chuan kan India ram chunga thil thleng nge case makle dang dai tak mai I han ngai thadon tiang December ni thum kum sang ni somni pathum ani a jing lamdar som pakhat vela chuan rupali pa chuan afanu ma ni chawa Mumbai om chu biak po tuma ba phone in hetia a phone a chan po hi enge a an ti le adam em ti hriat adu hrim hrim wang ni in afanu ina phone call alola khun chu a ngak tangar ngar maya ma se a phone call chu a ring ral tak thak awang chuan mak ati em ema chuta rupali pa chuan afanu chu enga emo a boy ni chu ring dewen chumi wang chuan a hnu deuh hleka a han call le a ma se chuta po chuan chhana chu ala mu thei tereng reng lo e thil hi mak ati em emaya a chan po afanu rupali hian a boy don a piang hian a chung da chu a chin chang hi arun shil zia thin khani a ma se hemi tum he chuan eng thuma arun shil mi alo ba ka phone la chu ala thei der lo me a de chuan hun chu kal zelin rupali chung da chu an mang ang to in an fanu du takla chu Mumbai a ama chawin om ani sia chuta phone call la chu ala thei si lo chuan an rilu chu atimang ang tak zet ani ber chu chapa message an thon tela chu aron chat thei si la owangin rupali chung da chu an hlau thong to hle ani ti chuan chawhma lamdar som pakhat atanga biak an tumna chu zandar kwa po chuan omzia chu ala nei the ti chong lawa heti lai hian rupali unaw no aiswarya I chu Mumbai a chuan omve thawin ani po chu anna a kal ho hnuwa anaw an la kol tlang theilo tho a chungtena an ron shil hian ariru a boy ve tak seta chumi wang chuan aiswarya chuan a thian me chi pakhat chu kol taringotin chuta chuan thil om dan de chu a shel ta hloma chumai ba ka rupali chuan phone call chu a boy lai ber po alak thin thu te soin a thianu chu rupali omna hnai waya omani awang chuan a thianu hne na chuan anaw omna chu a en sak theile theilo thu te a zo tak ngala chuta ani po chuan thataka lo changin en tur chuan a kal ngal tur thu a soita a ma se hetia a thianu ina aiswara I alo ko le chu a o tang po hian a hlau thong te chu a hria thei te tlat maya thil rap thlak tak a muta emo ti mai tur ang hian tong po chu a tong chuak thei lok lawa ti chuan rei fe hnuwa a thil mu chu rupali u hne na chuan ron shil tangi nge in chu thil chu tu mai na an be se ngai lo thil le an rin phak lo thil ni in a rap thlak le maya heta aiswari chanu ina rupali apartment a hian enge ava mu tak mai le eng chuan nge aril ro ti taka khoita le he case nol pui ang mai maya ngai chi ani lo mai ba ka case rap thlak tak chu alo ni don jeng mai rupali hi Raipur Chhattisgarh piang le seilian ni in ano panlai tang hian rupali hi me che fil le taima tak mai ani a azirlai a po thei top te chhachinin no pangte ani lai tang hian thil tum pakhat aneya chu air hostess ni in hetia air hostess ni a khobel mun sang sang fan kwale mithar za sang sang mo chu a thil chak ber te zengami ani a le chuan no pangte ni atanga a thil ni chak takani awang hian akong po chu a zo ma hle maya heti lai hian rupali pa hi engineer pension to ni in ani po hian a fanu tuina lam chu a support ba ka a thei ang chuan a fui bok thina in rupali hi an unawa chuan ano pangber ni in u me chhia pahni le mi pa pakhat aneya ano pangber ani awang hian duat jon ni in chanpui na te chu a u te hne na chang hian adong na sem ema ma se rupali chuan ama nge ya a thil tum le abe se na te chu ti hlotlin adua hemi wang hian a thei nge chu a ring hle bok ani te chuan Raipur a chuan school pa ngai chu a zo fil ve theta a hemi hnuwa hian Chandigarh zirna sang jok som tura kal in air hostess ni tur hian training mumal tak pek angai thu hi alo hreto a chumi wang chuan training na a atel ve thena hian exam te chu petamol mulin a hnuwa phe chuan chung ang training tur chuan a teima bok nen atling ve ta hlo maya a training na nun tur hi Mumbai ani nge in hei hi rupali tan chuan arim chang ema a chan chu a u me chhia aisware chu Mumbai a vek hian bengka na thoka ommekin ama in omna le chena ani hiala chumi fin mei chu rupali tan chuan arim hle bok ani ti chuan a thomhno te chu pekin Mumbai a air hostess training nei tur chuan a chhok me ta topa rupali chuan a mahuna abi se chu
ati hlo tling ngei dawna in hretawin chhun lama chuan a thei anga tha in training chu azoma heti lai hian a u nen chuan cheng dun thinin a u po chu a hnalama chuan a boi ve em ema an pahnih hian an mani kholam rai pura chuan an chol rem chan vele ho fo thinin eng ang poin boima se ro palite ona hian an chung da chu biak po an tum nge nge thin bok ani te chuan kum sang ni somni pathum aloin her chha chuan ro palite ona chu rai pura thillom na pakhata tel turin an hole ta a chute an holai chuan ni kha chu ro pali chuan kol pui mo tak mai dongin chu kola chuan tes pui mo tak a ma chon angai thole chu tes nei tur chuan delhi apan wat angai thu an ron shil ta thlat maya ma se chu tak chu ro palina alo nga char char thil ni in ano pan lai tanga a thil chak to air hostess ni theina tes chu alo ni reng maya te chuan chumi zan la la chuan in sem tak ngalin atu ka delhi pan chuan a chuak ta a hetia delhi awa thlen tu hian a thil ti tur ang tu chu tluang taka wati fel zawin in lama a hole thei ta ngal hlo maya ma se ro pali chuan an in rai por lam chu pan ta lo chuan mumbai a u ne na anin lo chu pan le ta zokin thil eng kim chu pa ngai vek angin a oma amai ro chu september ni thum kum sang ni somni pathum aloin her chwa chuan thil thleng chu a om ta thlat mai himini vek zing lamdar somni achan ve a hian ro pali chuan a chung tile a thian de chu behlomin nidanga po a ati thin dan ang tho ani nge nge a ma se himi no darkar khat vela hian ro pali pa chuan a fanu chu biak po tum chuan a kolta a amai ro chu a phone chu a in ring ral ta thak thak maya nima sila apa chuan a tira tak chuan ngai hanti thatlo phana po chu nei lovin a fanu chu thil danga a boy ani chu a ring ve maya ma se darkar meu aliam nuwa po chuan a fanu hne na tanga engma hriat bel anei tak lo awangin amang ang ta hle maya ron kol let a man lo po hian ro pali chuan message tala thil aron shilfia arin baka abe sei viau khani a ma se engma chana aum der selo hei hian apa mai ni lovin in lama achung der ro chu ati hat em ema anmang ang chu ro pali u aisore chu shiltaringotin ani an shil hian zandar kwa ari to nge nge a te chuan aisore chuan chu thil a hriat vele chuan a thian pakhat anin bul hnaya om ve tho chu thil om dan te shirin anaw ro pali chu wa thli thlai lok tur chuan angin taringot maya te chuan soita kang khan aisore chanu chuan ro pali te omna chu rang takin awa pan ta khani a ma se building a alu ma hian security chuan lo ti dingin ani na te tunge mu adu le engwanga mu du nge ani te lam chuan alo zota ma se hetia thil chin changte anin shil nuwa hian security guard po chuan lo hre thiamin ama maya kaltir lo hian alo kalpui te zoka anni pahni baka hian chulai apartment omte po chu kalven wal hlombukin apartment anwa thlen hian security guard chuan akik tak ngala ma se chana chu adong tatlat lo mai chutia an kik le hnu po chana aum thelo ta ka chuan aming lamin na deuh tak hian an kik le ta sar chara amai ro chu ta po chuan chang tu reng reng chu anom theilo chuti lai mek chuan chu thil re mak chuan kongkabul omte ro chu ati thlabar to in mak an ti ba ka engemaw thleng theide chu ngai to ngal tang mulin thil dik lo aum nge ni chu an ring to hloma te chuan aisere chu kole to patin ropali apartment chu achung lama tanga ain kal thole achunga tanga tu ma chang tu anam lo thote po chu an wa shilta a ropali te omna apartment cha bisper hi an apartment nei to le aisere te hian an kola ma se aisere alo thlen me chuan engne thlengang te chu a hriat sel awangin le apartment nei to tele aisere te omna chu ain hladon ema wang hian aisere chuan a thianu bula chuan chabilem chertir me chu tha a hriat thu aron shilta a chudiang tho an hriat no chuan security chuan manhmo takin anin bul hnaya tala le chabivel boipui thin tu chu wa hmu in chabilem chu a siam tir hnuwa apartment a chuan ron le tle ta a eti lai hian aisore thianu tele chu apartment a jeng ve tho thatim tak chu rupalti apartment kota chuan lo om to in security guard alo thlen chuan an lo tho huai hloma ma se anril ru ero chu a phili ti chu a hriat hle thung te chuan security chuan kongka chu a han hongta a hetia kongka a hon chi a hian chulai om zong zong tu chu makti nein an khat vek ani ber an thil mu chu rap thlak an ti ema
chuta chuan an living room chu thisen a lo khat vekin chhuat ala chuan rongdum ni om tak thi khar to ni om hi alo kai noi boka chu chuan bathroom lam chu panzelin ropali apartment chung lo te chu an ngoi te thia pa ropali chu to ema chuan a be ni ti le bathroom lama a hnuk lo te chu tu ma chuan in shil chop an ngai te lo lau thong tak le fim khur takin bathroom lam chu an pan ta hloma te chuan chuta chuan bathroom chunga an thil mu chuan an ma ni chu arap tak zet ani ber ropali chu bathroom chhuata chuan che chang lawa thisen bonwaya lomu rengin a ngonga chuan thil hriam taka zain hnu ma oma hei mai ba ka atak sa te po chuan zain hnu ma te lo omin thuk tak taka san hnu ma chu alo om nual boka hei hian ropalin anu na chan himnan hian a thei top a chhuati chu alan tira a beitu hian ataka a tortir hnuwa a that chhun zom ti po chu a hriat hle bok ani te chuan chu thilan hmu hnu chuan a sore chanu chuan a sore chu rong taka ko le takalin thilom dan chu a hril takangal wata heti lai hian security po khan building nei tu chu lo kol ve mekin thil om dan zong zong chu kim chang tak hian awashila ani po chuan police lam te chu lo kol ve le tawatin reilo te hnuwa police te le doctor te chuan chulai hmun chu an ron thleng tak ngala ma se ropali chu chan tlak ani to lo ani te chu arwang an ina tang chuan an tha thiam tamaya hemi hnu hian ropali chu aboral ti doctor chuan apong cheng ta ani te chuan he thil ropali chungtina an hria thian hri om an ti em ema a hma dar kar khata kha chuan ngai thalo ni ma se hi tiang ang em thleng tura hi chuan an ngai meu lawa ma se tuna ero an chung kwa chuan hri om na sa tak chu an tuar ta se an thil hria chu an oi phal lo mai ni lovin an oi thelo hial maya te chuan man mo takin mumbai thlendan tur chu rang taka ngai to ta ngalin atuka chuan ropali chung de chu ropali apartment a chuan an ron thleng to veka heta an ron thlen hnuah hian hriom an ti mai pa ka hriat bel nei an lo te chu an hmela po chuan alang cheng em ema in ropali chung de chuan an fanu chu postmortem ngei ni se thil thlendan kim chang chu hriat an do hle maya hemi wang hian police sam chuan arwang chu postmortem tura lali in chumi an zo hnuah chuan an kho a thon le le turin ro mana chu an siam zoita ani te chuan a tho chak em na thlona ange chuan rupali rawang chu phurni to zokin ara phlak le maya rupali chungten an fanu do tak an vela chuan police te po chuan an hnu seina chu an lo be ngal cha char boka ma se chet lak dan tur ero an bai vai hle thung ren hnel po chu nei thei mai lovin engwanga hetiang thil thlengi ani ti la chu an hrider silawa an han ngai to angel po chuan thil thlenna chan tur chu an ngai to chhuak theimo silo chutiang chuan thil thleng chu ain kung kai theidan tur po eng thil ma police chuan an hre thei ta lo ani amai ro chu police te le crime branch lam te chuan chu case chu an chhe chho patwat atul nia sha in team thlan chho bik pariata anin chen hnuwa chung team te chuan chanbo chu in semle bekin an kong thawa chuan ma chu an la ta cha chara ma se an la in nei lo hle ti chu sha in officer te chu anin da pili a anua phe chuan team som pahnih lai chu om to in police chuan thei to pa an tho ba ka an hria thei anga chuan en chian lo le chui chian lo an nei pu in anin hre ta lo hial maya hei ba ka hian ropali chung te po chu thu zo fia an ni boka ma se an ne chuan an fano chuan melma anei an hriat lo tho le a hun musalama ti boy pui anei om po an hriat lo tho in an lo chang tlat maya hemi wang hian police chuan an chung te atang hian thil dang chu an hriat bel donin anin hre ta lo ani te chuan ropali omna apartment CCTV chu an han en chiang le ta a ma se chu ta po chuan engi motel hmu anin be sei veu na in eng thil ma chu an hmale lo tlat mai hetia CCTV a thil dang lam an hmu lo ta ka wang hian chu apartment chunga mi ni lo tu ma chu an lut lo ti chu an chiang ka hle maya ma se thil rap thlak tak ero chu a thleng loi se te chuan police chuan rin dan chu an nei le ta a chuta an rin dana chuan ropali thatu chu apartment chunga mi ngei chu ani an ring ta hle maya hetia rin na an nei na chan po hi midang lut ro chu om se chuan CCTV a khan an lut lai engmotal chu an hmu an ringa amai ro chu tiang pon la mi chu an lut ni in an hu si lo te chuan police chuan ai cheng in CCTV chu an han en chiang le ta a chuta chuan thil dang lam chu an hmu ta hlau mai chuta an thil hmu a
ni dang aya omdan dang lam ta chu station worker ni in ani hian apartment chu September ni thum chu hmalam dar som pakhat vela khan alu ti le hi in sanctify tura lu chu ani mela ma se he sanitation worker hi darkar ni chung in chunga chon omin alo chhole chuan a form po chu a ha to lawa thomna pa ngai ha a lo chhuak ta zokin an tho thomno kha khoya nge om te chu police chuan an ngai to na sa ta hle maya he thil hi atira chuan police chuan enga ma an ngai lem lo kha ni a ma se an en chian po le chu thil chu aril hlel om an ti ta hle mai tin hetiang na thok thin te hian an hna an thona form ang bok hi an ron ha chuak le mai thin kha ni a ma se he na thok to he chuan a form ni lo chu aron ha chuak lat mai si engwangin nge hetia thomhno dang aron hak chhuati le in thlak na aken kharna chan hi inge niang te chu an ngei to na sa te mema ma se heta na thok to te bi khian thomhno chu an thlak thin ani te chu an han jing le de rum ruma hemi fia tor hian police chuan building enkol to le building ti fai to company te chu zo cheng ta nga lien an na thok te chuan an thomhno an thlak kherami ti te chu an zo ta nga la ma se an ni lam chuan chutianga an ti ngai lo tho chu an lo soi ol sam et mai se te chuan police chuan ropali apartment building a thil ti fai to song song te chu kau khom ta nga lien chutianga pakhat te ya police na thu an zo fia ta ka chuan a to pa sanitation worker CCTV alo lang chu police chuan an kom fu beta ani hepa hi aming chu vikramani in anopui po he building a thok be tho ompui anga thok ani a in vikram na ber chu corridor le step bel ti fai ni in achang chuan poisa a hlo bel thenan toilet te po ati fai tel thin boka ani hi Haryana atanga local ni in Mumbai a hian kum engemaw chen chu intifai hian alo in hlo to a rin tlak om tak po ani ome ma se police sam chuan an mi zon ani mel an ti ta tel mai a chan chu vikrama kotle ban bela chuan liam tuamna alo om ba ka a hmai le a ngong vela ta chuan hamna hnu ma chu alo om nual boka a mai ro chu police na chutiang hliam a torna ti chu engwangi nia an han so chuan vikrama chuan an na thona a in hliam angin a soi tlat mai si ma se hi ropalin a thei to pa a in ven awang ani ti kha a hria thei thunga te chuan police chuan vikrama chu an rin zola awangin September ni leya vikrama chu thu zo fia tur chuan an man zuita ani amai ro chu hetia police na an man hnu hian vikrama chuan a thil soi chu a thlak ta a chutiang te noi ni awang chuan police chuan a thopui dang de chu thil om dan de chu zo ta ngalin an ni po chuan ton hnaya vikramana rupali chu abe tho chu an lo sei ta hlawa heng tho an shet no hian police chuan vikrama chu na sataka norin chutia an nor na chuan ra tha aron chwa anima na vikrama po chu in pong zui ta ngalin athil ti so chu apom ta a heta police ne na a soida na chuan rupali khan athil ti fai chin de chu a complaint fo tho de soin athil ti fai ve chin de chu a fai lo lai de chu alo soi zia mai ni na soya te chuan hetia a thei pato pa ati fai ve chutia alo soi sel zel chuan vikrama thin chu alo te rim thin hle alo ni athil ti angte a soi sel zel ta ka chuan vikrama chu a in hmu hniam pha hiala te chuan hetia rupalina a soi sel fo ta ka wang hian hetiang thil ti du na hial hi vikrama chuan alo puta ni na lang ma se police am chuan hetiang ang awang chowa he thil rap thlaki vikrama chuan ati hi an ring lo tlat maya midang hne na tanga police na thu an don dana chuan vikrama hian rupali chu a en dan adan thole chotia rupali ama om a han hmu chuan a thin rim na nen chutiang chuan a be ta mai ani chu an ring ta hloma heiba ka hian vikrama soidanin September ni thum jing kara rupali chuan vikrama chu a ina a kau thole heta a kau chan po hi a bathroom pipe chu a in hno wang ni angin a soya ma se heta hian a thin rim thar thut ang khan vikrama chuan a soilo thung alanda na hemi ma de hian vikrama chuan ro manna lo siam de to in rupali chu be alo tum to a September ni thum ma ni thuma khan vikrama chuan chim te siam tak chu a le hian ani ome te chuan chutia ropalina a kau hnuwa apartment a alu hnu hian an pahnih chuan anin hnial ta ngala chuta anin hnial thin rim chu vikrama chu a in sum thei to lo ani ma na ropali engine lo lai tak chuan thok le khata a chem te pai chu la chuakin a be chun sum ta ngala
chutia a be ta ka chuan rupali chuan a thei pato pa lo tangin a channa lama chuan Vikrama chu a chemti fong chuan a chhuve hial ani oma ma se mi patha chu a hne ngang lo ani nge yang Vikrama chuan a chemte chuan rupali ngonga tak chuan a zeita pop maya ma se hemi nuwa po hian rupali chu ala talna se mema ma se Vikrama chuan rupali chu a thi thleng hian nasa takin a soisa a hemi nu hian rupali po chu boral zui ta ngalin hetia a thi nuwa hian Vikrama chuan living room atangin bathroom chuan a hnuk luta ani le chuan Vikrama chuan a thomhno te chu thlak vekin miril hlel a kailo nan building a chuan darkar khatli a chenve vel chu al om khotlai le phot alo ni a le chuan heng thu a soi nu a hian police chuan thil om dan chu hri chiang ta in September ninga khan kota chuan an hroi ta ngala police chuan thil thlen dan zong zong chu fil fai takin kota chuan thlen vekin September ni riata thil poimo dang bai pui tur hian kota Vikrama chu hruai an tumta a ma se chumi to ka chuan Vikrama chu police chuan zela chuan an hmu zo lo ta tlat mai chu vele police chuan rang taka song taka lin mun shan shana an son nu a jel chunga in thiana lo in kal chu an han hon chuan Vikrama chu alo in khai reng to maya ama ke kor nge chu in khai hlum na hian alo mangani ome te chuan police chuan man mo takin damdoi in chu an pan pui te wata ma se Vikrama chu alo boral filter to alo ni azil tan puitina an seidan chuan Vikrama chu jela atan chung khan ain cher em thu an suya aveng tu pakhat ne na phe chuan rupali thla ina zana alo shan khum thu te so hialin ata thin thole ama chu tinat atum thu a shil hial bok ani ome heti lai me khian rupali chung te ero chuan an fanu thena khan Vikrama chau ni lovin midang po anin rol kha an la reng tlat maya emi wang hian police chu investigation mumal tak ti tur hian an la nor reng bok ani